Tunah hian Mual Lianpui kan thleng dawn a ni hei. Welcome to Mual Lianpui a lo inti ta a. A khua hi a lian ve khawp mai a, lunglen thlak khawp mai. Mual Lianpui atang hian hetah tuipui an chhuk thla a, Bualpui lamah tunah hian a lo kal thei reng a, mahse kawng hi a tha em em lo a, tuipui khan a ngai a pan laiah. a dai kai thei ang tia hun chu nei ve vawng ila chuan heta tang hian han kal a thingsai lam atanga haw a hetah dawt vanlai phai velah riah a chuan Aizawl a tuk a haw te pawh chak awm khawp mai a mahse kan ti tawh loh mai a ni ang chu. Tunah hian kan la tlan thla mek a mual lianpui ah kan la awm mek a ni aw lei dawn e dawr a inkhar hlawm ve eng awmzia e saw saw lah sawn helai hian dawr a awm em hei heta hi a awm hei heta hi a awm umm dawrah thil lei lawk teh ang. Tunah hian mual lianpui ah kha kan la awm mek a hei hetah hian biakin a lo lang a biakin eh hetah pawh dawr lo awm reng a ahh hei hi eng nge aw biakin nei tha khawp mai rem bawk a tawh umm baptist biakin nia. Aw aw Mual lianpui khua a ni umm mual hi lian a zau hei a kham lo tian maw mual ah hian an awm khawm deuh tawp a ni a ni maw eee khai kan tih dan dan awm leh mai thei sin han kal han ken sak kha chan chu a nuam ve riau a van kal ah kan ken sak tawh a chuan mualthuam sat ah kan ken sak tawh tawh chu lo chu ken sak tur kan em chumi lo chu e aw mi pahnih in kuhva min thawn a chuanin van kal ah chuan ah kuhva leh meizial leh zozial maw leh buhfai. Kan chuk au ngat ngat kha lui ah khan kan zuk a rawn lang hlawl mai a chhak atang khan nuam ve riau a tiang hi maw helping hands kha ni mai a tawh mizo nih man e khai an teh thingsai lampang tlang dung chu a turu ni saw saw in lo saw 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 kham saw lawng a ang tawh. A pian chu a pui ngawt ang umm ai la ti rawh la ti rawh field ah khan kan tlan tlang leh dawn a awm umm an aw mual lianpui hi nakinah chuan a khua thang zel ang a an la buai ang tih chu hlawm khawp mai field ah hian kawngpui hi tan tlang tawp mai hei. Chungah chuan umm kawng dang reh ngai a ni. Hmanah Saulung leh kan kal khan helai hi kan lut phei tawp mai a kan lut phei thut mai a field ah khan kan lut dawn tih kan hre si lo a min lo en thup mai a football an lo khel a a inthlahrun awm duh ang reng khawp mai a hetah hian kan tlan chho dawn a ni Saulung leng lampang kawng lo la la lawk rawh aw. La la lawk ang aw khalai te pawh khan han ding ve leh ila tawh umm a chho ngai lo la chho ve ngit ngit mai a. Nia ka ti kei pawh maw kawng hi chho ngit ngit a mahse hei tan theih phian mai a tawh. Umm duh leh off rih mai rawh aw south lungleng kawng chho turu buru lutuk kha kan chho mek a ni hei khilai in te ah khian kan ding dawn a ni. Kan in recharge lawk dawn helai hian kan mawng a kham tawl tuk. Ban kham bawk. Kawng kham bawk. A zo lo teuh tawh tawngtaina. Tawngtaina an siam a ni khi. A chho bawk a tawh tawk ang aw. Tunah hian South Lungleng lam kan pan dawn a hei helai hi kan rawn chhohna kha nia a han chho ngit ngit khawp mai a a hma zah a hma kang zek zek mai a saw te saw bualpui kha ni maw tawh a ang a ni em le aw bualpui a ni saw te saw aw chuan hei bike pawh ri nghal tawk tawk mai lawm tawh. Tawngtaina a nih hi helaiah hian tawngtaina tlang a ni ang helam pawh hi kawng tur kha ania a kawng hi eng emaw a nang ni a la ngai nge ngai lo kan han zir chiang ang e helai hi chawlh hahdam nan lo siam a thing thingkung bung maw bung kung hmang hian hei in an sa a tree house. Kan tih ang kha a ni. Thingkung in a ni mai niang chu. Saw ti lai bualpui hnung lampang saw chu Burma ram vek a ni tawh ang. Tunah hian sam thelh area a intia hei a thelh vung mai a an sam thelh aniang chu kan ti mai a helai hi south lungleng kawng khal a ni zel a eh saw le a va mawi ve saw lai vel saw tawh thla la lawk teh ang a van mawi ve heti ka hmuh awm pawh ka hrelo hma kan kal khan a awm lo mawn le chu ka hrelo ai ni lo a waiting shed lo a lung a thing hi ka hre ngai lo reng a ka hmuh pawh ka hrelo. South Lungleng kawng a ni hei. Mawi khawp mai thingkung pahnih inkarah hian thingkung lian ve tak pahnih inkarah hian hei kawng a kal a thing sava pawh an an hram ri nawk nawk mai lo chuan hei helam pawh hi kan kalna tur nia kawng hi tun hma kan kal lai khan a tha tur an beisei ve tawp a ni. Tunah hian South Lungleng kan la thleng lo deuh a hei hetah hian. Chawnghnuni maw? Chawnghnuni thahkawn tih lo in ziak a, Chawnghnuni Sailo, wife of Puia hi vang Vanchheva Sailo farnu a ni a, Fasen te a mi Lian Lianthruama fanai Khintin a pawm laiin zing buh phur tura a a kal chu Zahau Pawi ralin an lo that ta a ni. A fapa Lian Thuama late maw? Hi Mizo Kristian hmasa niin Kohhran upa a ni a, kum 102 mi niin tu leh fa 105 hmu hman in date ni riat May 1973 khan Lunglei Serkawnah boral tih lo inziak a ni. A ziak hi a chiang lutuk tawh lo va mahse a chhiar theih hram hram a, hei helai vel hi a thah kawn ni ngei tur a ni helai vel hi a hma sauh lungleng kan kal khan chungah i hmu em hei henia an kal liam puat puat a lung. Lung hming thang en tum reng reng khan kan kal a bakah kawng kha chhia helai hi helai te hi a nal hle in ka hria a ni kan kal lai kha chuan chuvang chuan kawng lampang ah rilru kan lo sawr bing deuh nge ni hei helai hi kan lo hmu ngai lo a a awm daih tawh ang a tui ek nasa tawh em em rei ve deuh tawh a niang tihian kan hma lamah south lungleng kawng kha nia. Ti hian kan kal ve bek bek a ni hla tawh lo khulai lawk khilai lawk hi a ni tawh mahse khutah te kan liam thlang te kan chho dawn a ni tlang lam pang panin umm kan duh tawk phawt ang. Tunah hian South Lungleng kan la thleng lo deuh a hei helai hian kawn a lo awm a ding lamah hian sawt lai sawn plantation tih vel a inziak alawm a hma khan maw chuan hei thingkung hi tha hlawm khawp mai chuan hei vei lamah hian tihian kan kal dawn a ni helaiah hian vei leh dingah peng a lo awm a vei lamah hian kan kal dawn a ni south lungleng lampang panin. Tunah hian South Lungleng kan hnaih tawh khawp mai a, hei helaiah hian eng nge Covid 19 vang nge niang aw ka hre lo a, gate an lo siam a, chuan a kawng hi chho khawp mai a, sakawr liam kawn an tia, hei helai ai hian a la chho daih mai a khu lampang khu, tin tin mawni kan inphur chho a. Ka rinaiin a grip a tha khawp mai, dual purpose tyre chu a hriat ve deuh a ni. Helaiah hian a hma a pache kan a kan kal khan kan tlu a, khuti lai deuhah khuan kan tlu nge helai takah hian kan tlu ka chiang chiah lo va, a zo tawh lo va, a thi hmuk a first gear ah khan chuan kan tlu a, ke inchungah a rawn chho hnak hnak a, mahse hei tunah chuan kan inphur rit a nia. Kan bag zawng zawng nen kan engkim nen kan inphur chho kuit vek thei nia hei hemi bike hian a lo hriat khawp mai bike eng emaw off road deuh hlek ang chi tyre han hmang leh off road tura design ve deuh hlek bike hi chu Apache ah pawh khan Darzo train kan kal a camera leh phone leh tui tlem tih vel bak kan pai miah lo nia kan zang a nia. Khatah khan min zo chuang lo a nia. Hei hi chuan hei kan thawmhnaw zawng zawng helaiah hian ahh eng nge khah tubeless kit te oil ahh a chain oil a chain lube na te kan keng a eng eng emaw helaiah hian kan dah teuh a rain coat nen ruah sur takin kan tia chuan hetah tanky bag nen chunga bag nen ka bag nen tam khawp mai a chumi chung chuan hemi chho ah hian min zo tlat mai. A lo hriat deuh nia tawh hriat tak a ni helai chho a min zo chu mak ve tak a ni kan tlu tawh dawn emaw ka tia timing chain a ri char char tawh first gear ah pawh khan mahse din kha chi tawh si lo kan din vaih chuan kan tlu dawn chiang sia ka nawr lui a. a tlang ve mai bawk a a mak reuh khawp mai a vawikhat mah keiin la kal bik lo nia a inthlau ta hle mai a kawng in a zir tho a aw fur lai ni lo a a tlem a eh a hnawm lai ni lo bawk nen a bike in a zir bawk nen mahse kan rit ve thung a tunah hi chuan a in ak full ve a ni umm kan chho rit awm e ngaihna awm lo full full dress in a lawm turah chuan haw haw tur dress maw dar zauha kan dah tur awm ang zawng zawng thawmhnaw kha hetah hian kan keng vek a nia tunah hian maw a mak khawp mai a lo hriat a nih hi. Tunah hian South Lungleng kan la thleng lo deuh a kan la lut lo deuh a a kawng hi hman deuha kan kal ai khan nuam tawh khawp mai a bakah bike hian lo zir ve tawh khawp mai a nichin sakawr liam kawn kan tih ah te khan chhuk miah loin chungah chhuk miah loin first gear in timing chain pawh ri mahse kan thleng ve tlat mai a eh saw le a thlan mual kha kan thleng dawn tawh. Thlanmual South Lunglen Thlanmual kan thleng ta a ni a lang chiang em le aw umm a mawi nia helai bung hi lawk aw duh leh ding lawk teh ang thla la lawk teh ang helai hian maw. Tunah hian tunah hian South Lungleng kan thleng chu ni mai a hei an thlan mual kha ania saw lampang saw mual lianpui atanga ka rawn kalna kha ania chuanin kan hma zawnah sawn South Lungleng kha a lo awm a ni Mizorama lungpui lian ber. awmna khua kha chuan hei bung hi nalh khawp mai a hei a khaw luh tirh kha ania tian a khua hi ka rawn la kan la thla nghal anga chuan tihian tuipuiah kan tlang nghal dawn a ni kan ding tawh dawn lo a lung hming thang kha chu kan en tawh lo mai anga hla ve deuh hlek avangin. Tunah hian South Lungleng kan lut tawh dawn a lunglen thlak ve aw helai hmunah hian lung hming thang enin kan kal tawh a tunah hian kan chawl tawh dawn rih lo va kan kal tlang tawh dawn a he khi tower te awm a nih hi a niang a ni chuan signal tha em mai tawh a hma hi lo sawn a nih hi khawi lai pawh hi maw airtel tower khi. Kan kal lai chuan a awm miah lo va, tun atang tun kum thum vel chu liam tawh ang em? Kan kal kha kum thum vel chu liam tawh mai thei, a tam berah kum thum a ni ang tawh. A ni maw? Eng erawh thla eng erawh chibai tih ringawt tawh a thlang zawk a ni ang. Tuipui ah a da deuh hlek tawh a ni maw chuan ah khu khuta ah in lo hnai ber khu kan inhnah ve tawp na kha nia lung hming thar kan kal dawn khan tower chu la thar em mai a la rei lo nih hi chuan hei heti lampang kan vei lam han en chho ve rere teh lo khan khi lampang khi. Lung hming thang lampang chhohna kha nia khi lampangah hian kan chho a ni a hma khan chuan tunah hian kan chhuk thla tlang dawn a hei hetah hian kan inhnahna kha nia tun hma kan kalin south lungleng ah kan awm mek a ni bawng an va tam ve tawh bawng an ngah khawp mai hetah chuan chhuk thla deuh vekin ka hria a va chhuk ve deuh ve rinna hi. Kawng a tha hlauh a tawh. Nia. Cement ve deuh ni hi. Umm cement. A chhuk e mawi ve khulai hu en lawk teh. Tui luan tawh na hnu maw. Tunah hian South Lungleng ah an awm mek a ni. Kem sarih riat vel chauh a nia tuipui hi. Khulai velah chuan leng ve nasa thei ngawt ang a khulai mual chuan tawh zigzag chho nasa khawp mai. Kawng hi a chhuk thleng mai a. South Lungleng chhuk thla mek an chho vang vang a an chhuk thla leh mek a ni. Enla khi lai vel hi maw naupang vel chuan tawlh ve nasa viau ang a thin hian a a rem bawk a. He lampang a cement thla thui in ka hria maw senga chhuk a nih hi tawh char char mai a ngaw la buai lo mai ang la buai lo phawt mai ang tia video hian maw a tha ber kawngpui ni tur ang chu ka ngai mai a tawh aw lungleng kan chhuak leh a helai mi vei lama mi heng chi eng par nge kha a mawi ve reuh ka ti. Tunah hian South Lungleng atang kha kan la chhuk thla mek a, tuipui lampang kan pan mek a. Hei kawng hi a an kual cher cher thei khawp mai a, a tanky bag kan dah bawk sia, cut a har thei khawp mai a, bike hi rit ve deuh bawk sia kan inlo inphur bawk nen. Phawngpui tlang atanga kan chhuk thla pick up han inher deuh kawng kual a, an inher zo lo tep te pawh kha kan ang khawp mai a phawngpui tlang kawng ruih mai tawh kual kawi bawk a a in an lohna chu a za a zau a ni mai tawh mahse a chhiat dan ai chuan tlem chuan a tha zawk a pick up chuan hneh dawn tuk helai vel hi a kawng a thing vel hi. An reserve hmun leh tawh a tha khawp mai a hei kual pawp pawp mai a ni cut pawp pawp chi ni lo rere chi na chi lo rere kawi tha pawp pawp mai a ni. Kan hma zawnah hian tuipui lampang kawng kha nia hei yma in an humhalh nasa khawp mai thingkung hi. Helai vel chuan humhalh chhuak deuh vek a niang. Chuan hei bike a an dah a helai hian kan thu chawl vel a kawng hi chhuk lutuk a ka tan a ngai bawk chung a tan a ngai bawk tiang vel a ni. A chhuk khawp mai a, kan hma zawhna kawng khi a chhak lawkah hian South Lungleng kha ania khilai pawh khian gate a lo awm a, Covid effect kha ni zel a niang chu kan ti mai a, ehh a number plate pawh hriat. hleih theih tawh lo ni hei a number a pawh a dai kan ti mai dawn nge check gate an lo siam na kha kan pel thla a hei helai hi a mual lan dan hi nalh khawp mai khi lai hian kan ding lamah khian khua lo lang a eng khua nge ang mawni le tlem te a lang a heta tang chuan chhuk ngat ngat a ni tawh dawn a a chho thei tawh lo hrim hrim mahse a thui loh a km sarih vel chauh a nia aw tuipui thleng chuan hnah thiah lah chaw kan ei ang a helai hi huan lo a mi lo an nei tha khawp mai a kawng hi he lampang hi south lungleng luhna lampang Aizawl lam atanga luhna lampang tak zawk chu nia hei tha pawh a tha khawp mai a a chhuk chho lutuk lo a bakah kawng hi an rap nasa tih a hriat khawp mai a a zal deuh lawm tawh chuan kem sarih vel ni atang chuan tunah hian kan la chhuk thla mek a south lungleng atangin Kawng hi an chhuk em em leh nghal a, kan vawi khat kalna nia helam pang kawng hi chu tuipui hi pawh thla nghal pawp nge ni, Darzo kawng lam lampang atangin a peng pawh kan hrethiam chiah lo a, a break na lamah dar leh ban vel kham dul tu hei kan han chawl rih a, kawng hi tha hlauh va, fur lai chu ni sen chuan kal chu har ve khawp ang, kawng hi chhuk chho khawp mai a, a bir thla nghal deuh tawp a ni, kem sarih vel an tia. Kan hriat tawh chuan helai South Lungleng kawng tluka kawng chhuk chho hi chu kan hre vak lo ni. Mahse a direct hle tura kan ngai a kawng hi chuan chu kem sarih vel chauh a nia. Khutah Darzo lampang kawng a main road atang khan a lang thin a South Lungleng a tlang vel hi a hla thei khawp mai a kem sarih lek. In an kai tawi thei a kawngpui hi chuvang chuan chho a chhuk chho hle tur a ngaih a ni. Helai hian tuipui nih chuan hnahthial a chak kha a ni mai a, helai hian ram an lo hal nasa tawh khawp mai a, tunah hian tuipui kan thleng hlei thei lo a ni kem sarih vel an tia a dik ang emaw rilaiin kan kal rei ta khawp mai a mi kan hmuh chuan zawh chhin kan tum a ni nge kan kal dik loh kan peng dik loh pawh ka hre chiah lo mai pen pen na tur dang chu awm miah lo va. Chhuk thla tui thui tawh vang vang khawp mai. Tunah hian tuipui di kan ding lamah hian lo lang tawh a, a tawpah chuan hei kan thleng ve mai lawm tawh a khai link road velah an kal sual emaw tih mai tur lawm a hla deuh lutuk a helam pang hi kem sarian tia kawng hi a han chho em em a chhuk chho ve hrim hrim bawk a so lungleng lampang hi chu kan hma lawkah sawn tuipui di lei kha a awm tawh a ni aw an duh tawk rih phawt ang. Tunah hian tuipui di thleng ta a a lei hlui zawk saw an hmang ngai tawh lo bawk a chhe tawh khawp mai fimkhur deuh pawn zawi lah e zawh chi pawh ni tawh lo tih lampang phei chu chhe vek tawh a nih hi den lutuk den lutuk umm a lei thar ah kan kal ang tunah. A va ring ve chho daih ang aw Beng chheng em em Beng chheng khawp mai Perek hi kan rap ang tih hlawm thei lutuk awm aw Helai lei hi kan pahniha kan vawi hnih zawhna a ni em Sanlung leh kan kal bak kha tawh eh a va te ve truck motor lian chuan an zawh dawn tawp lo mai a helai hian an siam zuih leh zual nih hi a tawh a zuih tawh nak a laiin. Tunah hian tuipui atangin an chho leh mek a khi a chhaka kawng khi Lunglei lampang kalna kha ania lam atang hi chuan kawng hi a tha phei vel vek a aw hnahthial mahse pangzawl phei vel kha kawng an lai a an tia a nuam vak lo a khu a khu viau ni awm e helai pawh a khu ve eng nge awmzia. E khaia a lai nasa tawh ve khulai thleng en lai ang aw glass an up thap tawh mai nia motor glass an up thap tawh mai a nia waiting shed waiting shed ah khan han chawlh ve deuh det kha an chak ania a khaia bawn dawn ve tiang chuan le kan hri tlang nasa dawn e hnahthial la lunglei leh lawngtlai inkar ang tho khan maw a va bawn dawn ve tiang chuan a kawng a lang miah lo a ni aw a bawn dawn ve an duh tawh phawt ang.